Pathian pawi hu thianghlim i lo ngaithla ang u. Genesis bung thum chang 15, Tin, nang leh hmeichhia hi ka intotir ang cheu a, i thla te leh thla te pawh ka lo intotir bawk ang. Chu mi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a erpui i la ti thitling ang, a ti a. Dang lo chhia leh ang. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Rom Bungria chang 35 atanga 34 Krista hmangaihna chuan Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tihduhdahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Nangmah avangin ni leng in thain kan awm thin, beram kal tur te anga ngai kan ni tih ziak ang khan then suh e. Chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, thil tihtheihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Krista Isua awm Pathian hmangaihna atah chu min thlen thei lovang tih dik takin ka hre si a. Hebrai mite he lehkha thawn bung 11 chang 34 te chauh hi mei thil tih theih nan ti ni ta. Khandaih hliam lam an pumpelh a, chak lohna atan chak taka siamin an awm a. Indona chuan mi khan khawkheng an lo ni a, hnam dang indo pawl te an tlan chhiat tir a. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah in tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, hei chhingchhip velhlun kohhranah Camping chhawng nga lai mai kan nei ta a, in a thawh ropui tak te min hmuhtir avangin lawmthu kan hrilh a che. In a thawh hmu tlak kan nih avanga hmu kan ni kan ti lo va, i khawngaihna avang chauh a ni tih kan hriat hian phu lo kan inti a. Lalpa, zaninah hian faktu hi a khawvelah an awm a nih chuan nang bak kan hmu lo. Chawimawi tur hi an awm a nih pawhin nang bak chawimawi tur dang kan hmu lo. Lalpa, zaninah hian hei keini team nena kan hun hman chu lo tawp dawn ta a, i thuchah hnuhnung sawi leh kan tum a. Heng i thu kan sawi hmang hian zan inah nang kan hnenah in puang leh che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le, he zan inah hian enge ka sawi ang aw ka tia sawi tur a chi hrang hrang a awm a. Chungah chuan kan rilruah a insual nasa hle mai a, a tawp dawn zan hian pawimawh tih hi a tam duh khawp mai a, mahrawh chu pawimawh kan tih zawng zawng hi Pathian in a sawi tur a min ring lo chuan a sawi theih chuang bawk si lo va, zan ina sawi tam tuma chu hnehna nun tih hmangin Pathian thu sawi tam tum a ni. Hnehna nun tih hi tun hmain a lar tawh a. Tun hnuah hian Salmona thupui a han hmang leh pawh an vang tawh hial niin ka hria. Marawh chu zanin a ka hman duh chhan chu hnehna nun chu eng nge ni kan tih chuan A kan pa vak awm lo, Isua Krista tho leh nun kha a ni. Nehna nun han tia khan keimah hian engkim a ka hnehsa vek, engkim hi ka hnehsa vek e. Hnehna nun ka nei tawh a, a engmah min ti muai tawh lo, thil zawng zawng hi ka hneh vek tih lam tun hma a an lo sawi dan ang kha chu ka rilru a awm dan a ni lo va. Mihring hi chu chak lo sual lam awn sa ka nih avangin hnehna nun awm chhun chu Bible a kan hmuh chu Lal Isua Krista nunna chauh kha a ni. Chu chu miin a nei a, a rin phawt chuan engkim hi a tan hle sa a ni thung a ni. Chu chu a nih avangin Lal Isua Krista kha hnehna nun a nih chhan chu Lal Isua khan hian a sawi a, Lei leh vana thu neihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, nang tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau mite hmingah chuan baptis ula, thawhna pek apiang chu pawm turin zirtir rawh u, kei kum khawiin khawvel tawp hreuh pawh in hnenah ka awm zel ang a ti a. Lal Isua khan thlan thim te, lungngaihna te, engkim hneh sa in a thawh leh avangin, hneh tawh hnuah a thawh leh avangin Lal Isua nun kha hnehna nun chu a ni. Chumi kan neih chuan thil hi a har vak lo. Lal Isua chang ni lova sual do hian a har khawp. Changtu vel pawn a infuih mau la maw intha a khek leh dawn tho tho a. Sual hneh theihna nun awm chhun chu Lal Isua nun chauh hi a ni. Chu chu min a hriat chian phawt a ngai. Ti hian sawi ta ila, tunna a pian thar khan sual hneh hi ka tum nasa lutuk a, mahse ka hneh leh lo va, ka chau leh a. Tuna erawh chuan hneh tum mai ka nei lo va, mahse sual hnehtu nun Isua kha ka nun a ni tih hi ka chiang bal tawh a. Chuvang chuan hnehna nun Isua kha mi a nun a ni tih a hriat a, a nun atan rinna a lak a, a hman phawt chuan hneh theih loh engmah a awm lo thung a ni. Pathian pawhin a rawh se. Chu chu a bulpui ber a ni. Lal Isua dah tha a. A, mahni a sual mai hi thil thei lo a nia. Chuvang chuan tunah pawh hian hei kan hawhsan dawn cheu a, e lo chang fan fan ula tia kha han infuih awm tak a nia. In chan fan fan pawh a inhneh loh tur hneh theih nan tho leh nun, hnehna nun Krista hi In ta a ni tih ring ula, rinna in lo dah ula tih hi zan ina ka fuihna cheu chu a ni. Pathian bawkin a mawh se. Chu chu camping ah khan kan sawi vek tawh a, cross thu ah tih an sawi kha ila engvang nge kan tih chuan sual hneh theihna famkim awm chhun chu Isua chauh kha a ni. Khawvelah hian sual hneh famkim hi mihring pakhat hman awm lo va, sual hneh famkim awm chhun chu Isua chauh a ni a, Isua changa chauhin sual hi a hneh thei a ni tih hi Pathian thil min duh ang. Isua chang lovin a insum ve thei, Isua chang lovin kum thum pawh a nghei thei. Mahse, Isua atang a nih chuan hneh a ni a, hneh a nih reng reng chuan hnehna lawmman a awm zel. Ka thiam em aw? Tiraw, mi an inkhel a. A chak zawkin lawmman a dawng thin. Isua atanga sual nena reng renga thlarau lam malsawmna a tel ngei ngei Pathian awm rawh rawh se. Insumna ringawt leh ngeina ringawtah engmah tel lo. A han tawp a ni. Chuvang chuan. Hneh a ni lo kha ka chu insum a ni. Chu chu ka rilru a lo awm sel a. Chuvang chuan helai hnehna hi kan ngaihtuahna awm se pawimawh hle a ni. Tichuan chulaiah chuan engtin nge niang kan tih chuan zaninah hian hnehna nun Isua Krista chu Bible-in a min kawhhmuh dan chuan. Chiang takin min kawhhmuh a, Lal Isua Kristain a rawn hneh a awm a, hneh thei lo kan nei a. Tunah pawh hian hneh thei lo i neih chu chak nan. Tunah hian zu emaw damdawi emaw kha ti miah lo mah la, Chakna kha i thlan a ni lo va, i sawm a ni lo va, i sawm lovin chakna kha a lo kal leh dawn a. Tin, hlauhna te, chakna te, saruakna te, khang che hrang hrang, mi sawisel hlauhna te, mi inah engah mah an ngaih loh hlauhna te, khang che hrang hrang kha hneh lo i nei leh dawn a, chu chu I thlan miah lovin an rawn kal leh dawn, an rawn bei leh dawn che a ni. Chu chuan i tha chah a tum leh dawn a, tin dawng dahna te, thatchhiatna te ti hrang hrang khan a rawn bei leh dawn che a ni. Chutih hunah chuan lo ngaihtuah chiang la, Lali chuan eng hi nge i leh thei lo heng zawng zawng hi tih a hriat tir che a. Amah ngeina eng hi nge a rawn hmeh tih ka zat inah hian ka sawi leh duh chu a ni. Lal Isua'n a rawn hmeh chu Bible-ah kan hmu a, hei Rom ah khan kan hmu a chiang takin Rom bu riakah khan Paula Pathian hmangaihna ta a then lo. Min hmangaihtu avanga ropui taka Paula'n ka ngam ta a tih chin ho a chu. Hrehawmna, hrehawm tawrh hrehna, mahni khawngaihna, heng te i hneh leh dawn lo. I inkhawngaih hun hunah i rilru a down leh ang a, sual tih duhna i nei leh dawn, lungngaihna, heng pawh hi i ngam leh dawn lo. Tih duhdahna, char hlauhna, saruak hlauhna, hlauhawmna, thlan daihna, tiin a dawt leh ah chuan thih hlauhna, Maw? Tichuan, Lal Isua tel lova nun duhna vantirhkoh te, lalna te, thil awm sa te, thil lo la awm tur te, thil lo la awm tur huphur avanga Beidawnna te, ropui duhna te, thil tih theihna te, thil tih theih, mi thil ti thei nih duhna te, mi thil ti thei lo nih hlauhna te, samna te, thuk duhna te, chutiang ang chi hrang hranga chi chi ngam loh tur a ni ang. Chung zawng zawng chuan a rawn bei leh ni ah che nangmah hi a ti beidawng leh dawn che a ni. Chung zawng zawng ka hleh ngai lo a ni hei. Ropui duhna te ka hleh ngai lo a, mahni khawngaihna te ka hleh ngai lo a, chung keimah awm chi hrang hrang bei tur leh hmachhawn tur zawng Isua khawvelah a rawn kal a. Khang zawng zawng kha Kraws-ah Isua'n a rawn ngam a, a rawn hleh ta a ni. Pathian bawk ram rawh se. Chu chu Isua'n a rawn hleh ta chu ni ta a ni. Aw, ka sawi leh dawn nia, zu hneh tum suh, zu, zu tel lova awm thei lo nia i inhriat a, Lal Isua tel lova nawm duhna nangmah a lo chhuak zawk a kha, Isua lo hneh zawk a chu i ta a ni. A sawi nawn leh dawn a. Zu duhtu a kha a aw a zu a kual ngawt a kan sawi a, a fiah zawk nan kan ti deuh a, zu duhtu a kha cham hlauhna te, hrehawm hlauhna te, zamna te khatiang chi hrang hrang nangmah i ngam lo i hleh thei lo a kha. Kha ngei a kha i hmel mah chu a ni a, he laia lang lam kha chu awm reng mah se la, nangmah Lal Isua tel lova hlim duhna leh lawm duhna nangmah a lo chhuak zawng zawng a kha i hmel mah Lal Isua'n i hneh thei lo a hnehsak a che chu a ni a, chu chu Isua zarah ka ngam a ni i tih ni apiangin nangmah i inhneh ang a, Setana chu hneh sa a ni. Lalpa hre mah se, kan ram tura chu keimahni hi a ni. Kan ram chu ka nang a hle vawi ni thlenga kan do ve thei loh chhan kan sawi ang a. Sual kan do nasa lutuk a, sual titu nuna hi kan do lawi si lo va, chu chu ka ngam a ni kan ti si lo a ni. Chuvang chuan Paula phei chuan ka taksa hi ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh. Boruak mai vek lovin mahni leh mahni ka inhnek zawk a ni. Chuvang chuan Isua zarah mahni ropui duhna leh thuk duhna te, san duhna te, mi fak hlawh duh te, mi sawisel hlau Thangtea mi hi Isua zarah ka ngam tawh a ni ka ti dawn lo bawk emaw se. Chu chu a ni kan neih tur chu kan ngam tur a chu. Hei, khalai tak kha kem thu la kal chho zel kha a ni. Khalai tak kha kan ngam tura kan bei tura chu a nia. Saw suh, a nih leh engtin nge ni ang kan tih chuan Hei hi keini hian kan ngam lo min bei thin mahse min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Ropui taka ngamtu nihna hi Bible in min pe tawh a, chuvang chuan hei hi a pawimawh em em hian kan hria a, tihian han sawi ta ila, vawikhat chu Ka naupan lai hian mi school-ah ka sual ve hian Kotan Mawia hna lam atang a rawn phei a, Champhai kan awm laiin ka insual ve apiang hian ka nu te hian min vua zui a, Rawngbawltu fa i nih kha i zak lo em mi? Rawngbawltu fa i nih a sual ngai hleinem tih hi Min vuak chhan a ni zel a, ka thiam leh thiam lo hi an ngaihtuah ngai lo reng a, chulai te chu ka sawi leh dawng ang e. Nu dang tak chu pachan, pa dang tak chu pachan. Ka nu leh ka pa khan min chan ngai lo reng reng a, rawngbawltu ufai nih kha engati mi tihbuai in insual hian min vaw thin. Kohhran mawi a rawn phei a, khatih lai khan thingpui dawrah cheng khat khan aw paratha thingpui nen kan la ei thei viau a ni. Tah chuan ni khatah mi ko ke chhuahna Ni khatah mi pakhat sikul a i rawn sual chuan chena ka pek che ni ti ta. Ka chhang chiah nen hian kan sual ta ngat ngat mai. Chen la hlawh tur chuan. Tah chuan kan school ah khan kei aia lian ngam loh pakhat ka nei a, ko tan mawi i ngam ngei ngei tur ni mi ti bawk sia. Tichuan ka cho ta a. Kha ku chu kan zirlai kha a nia, tah chuan Champhai chhantu field ah ka inkhel a, ka keeper a, goal keeper ah ka chal a, a hming ka sawi tawh lo vang a, Champhai lo kan han bawh chuan ka han sawi chhuak em em mahse a rawn boral tawh a chuvang chuan sawi chhuah chiah ka ngai lo va, a rawn. Tlan phei chiah kha ku chu tih hi kan sawi thin a, a haw em em mai. Ka lo au kha thin a lim a, tih thinrim ka ti bawk a, kan insual ta. Kei ai lian zawk chu ka lo hne lo nasa ta mai a. Chutah chuan mi bawh bet a, mi hnek hrep mai a, ka chak kual mai a, ka hnar a thi bawk. Tah chuan i hlawm em Lallianthang tih hi a. Ka hneh lo tih ka chiang bal mahse ka bul lawkah Kohhranmawia'n sual la i hneh loh chu ka rawn sawi che mi tih kha ka hre reng a, Kohhranmawi awm tih ka hre reng a, a hnuai lamah khan in i tlawm em i tlawm lo, ka tlawm lo ka sawm che tap chung khan ka tlawm lo ka sawm che ka ti zel a, keimah tak tak ka chu ka tlawm zawm hle lutuk mahse. Min chhantu Gautam Mawia avang khan kha pa kha ka hlau lo va, amah avang khan ka lam a ni. Keimah avang a ni lo em lo khi min hmangaihtu avang chuan keini kan lam hleinem. A ngam fo a lo kan ni mahse Lal Isua'n min lo ngam sak tawh avangin, min lo hneh sak tawh avangin ama zarah ropui a ngam tawh niin a min pe ta a ni. Pathian ka tel rawh se. Chuvang chuan tunah hian nula pawh. I la duh, sum pawh i la duh, mahse sum duh tu hi a thawk thei tawh lo ka ti lo. Mahse min hmangaihtu avang hian ropui taka ngamtu ka ni ta zawk lo a, mahse mahni kan inngam a, mahni kan intihhrukna ah ralthuam thar lo pawh min pe thin zawk. Zanin chu ka thusawi ka uar deuh kha. Thil kan Stephen thu kan sawi leh tawh hi thil khuan hi tam duh khawp mai a. Rai ruah sur zeuh zeuh a, ka inthlan duh khawp mai. A chhin a tha mang bawk si lo a. Engpawh ni se, eng khawiah engvangin nge kan ngam? Ka u tan mawia avang khan ka hneh lo ngei ngei pawh kha ka ngam, ka tlawm duh lo. A chhan chu engvang nge keimahnin ka bei dawn lo tih ka hria. Chuvang chuan min chhantu a awm tih a hriat khan mi ti huai a ni. Chumi ang chiah chuan natna hi ka ngam lo, mahse ka hmaah Isua'n a lo ngam tawh lo a, ka mahse chuvang chuan hlauhna hi ka ngam lo, ka hmaah Isua'n a lo ngam tawh a, amah zarah ropui taka ngamtu nihna min pe a. Amah sual hnehtu nuna chu nang leh kei nun thar atan Lalpan min pe a ni. Lalpa ka rawh se. Sual hi a hneh chin a hi a thleng bet a, sual dam lo chin a hi a thleng bet a, chang hlau chin a hi a thleng bet a, rethei hlau a hi a thleng bet a, mualpho hlau a hi a thleng bet a. Chu zawng zawng ngamtu nuna chu Lalpan Kan la ta ding te ta Lalpa ka lo hre chu chu khaia ngei zia kan ni chuan Kolasa hun hum chang thawm a in thi tawh a in nunna chu Pathian a Krista hnena thu ruk i lo a nei Setana dang chuan hlauhna te zahna te in he tak hi an chhuakpui a hi ngam hle mah la. I khawih phah tawh lo nge le? I ngam lo nangmah hneh tu tho leh lo in kan ngah Lalpa min pe tawh a, chu ka nunna chu Pathianah Krista hnenah thu ruk in awm tawh a ni. An lo ti ta hek hek mai. Chuvang chuan kan nunna chu Krista hnenah thu ruk in awm tawh. Setan i khawih phak a ni lo. Ka nat te ka dam lo ni te hian dam hi ka dil mawh khawp ka ti ve khawp mai dam Setan kei chu i ti na thei a nih pawhin i tih nat phak lo i ka nun ka Krista hnenah thu ruk a ni tawh Lalpa hre rawh se chuvang chuan i khawih phak lo va ka nun na hi thu ruk a ni tawh. Chuvang chuan chu nena nun chu ka nun zawk a ni tih rinna in kan lo puang ta nih chu le chumi nun chu alawm kan neih tak le ka sawi thiam dan ber chuan A fel fel kan tum lo a, Krista kha kan fel nan leh kan thianghlim nan leh Krista fel lo a awm ve lo. Amah hi ka felna zawk a ni. Lalpa ka rawh se. Kan lo ti ta zawk a ni tih hi Pathian thu min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan kan tih ve turah kan ngai lo tawp. Kan nun thu rawk a nih tawh avangin khawvel mite A ke nan kan sawi ta ila, love song te hi, love song te kan ngaihthlak ve tura kan ngai lo hian kan nun thaw ruak awm tawh avangin Pathian kawt awm a ni tawh a, khawvel in inthen hrang tawh a, Krista nun chu kan nun a nih avangin Pathian tak tak atang hian a chho tawh a zo. An kaw chhungah tuilung a lo awm ang a, chatuan a nun theihna chi chho ang lo a hre rawh se. Chuan chu ka nun lo in ka zawk a, lamsawm sa kha hremhmun an kal ang kan tih pawh ni chuang lo. Tho leh nun ka nun a nih tawh avangin, hnehtu nun ka nun a nih tawh avangin, ka ngainat zawng pawh kha i thlalak ta mai a ni. Hallelujah Pathian mak rawh rawh se. Mi danglam daih kan lo ni ta. Chu tho leh hunah chuan thil dik lo tih duhna te chu a rawn lang ve a thin. Mahse, thil dik lo ti thin a kha a thleng ve tawh a. Pathian famkim dik lo ngai thei lo, tho leh nun mi dik famkim a kha kan ngaihna zawk a ni tih kan puang ta vek. Hallelujah Pathian ka ber rawh se. Ka inngaihtuah thin maw? He ka nun hi chu ka ruih lai khan mi ka van bum hnem e aw. Ka ruih lai khan mi ka van bum hnem mahse he tho leh ngai chuan kum nau ve tawh lo va. Dawt a awm ve tawh lo va, mi dang nun tho leh lo hi nula tan lo pawn min lo pe ta zawk lo va, ka rawh se. A lem hiak em vek a, a tak hi min pe ta zawk a ni. Hallelujah Pathian ka lo rawh se. A lem zawk hla si lo la, mi tak Isua kha ka nula tan min pe. Zawi zawiin mi zia pawi thlak a, rilru ni lo pui tawngkama sawi thlengin kan thiam lo kha. Aw, nun tak Krista min neih tawh chuan maw a rilru ni lo deuh deuh te sawi mai mai ngai lo. Chuvang chuan nun lem kha a thleng leh vek mai a, nun takah a hruai lut a ni. Chumi nun taka chu zan inah hian kan nun atan min pe a, chu chu kan chhunlu atan min pe. Engtin nge tih kha hmeichhe tha in ul a la ti hling anga nangin a kher pui a ti a. Hmeichhe tha a ti chu Isua Krista rul chu a pu khawi lamah nge aw? A lu lamah. Tichuan Isua Krista thihnaah khan rul lu hi nei a ni tawh a, mahse a mei chu a la awm ve. A mei chuan min la vai ve thei. Harsatna leh mangannaah hian tur a awm tawh lo. Tur a awm tawh lo reng reng. Isua thih khan natna a awm ta lo a ni lo, thihna a awm ta lo a ni lo. Aw thihna khawngaih tur zawk, thihna tur zawk khan lo la ta rawh se. Ka hrethiam em aw? Aw thihna khawngaih tur chu, aw thlan khawngaih hnehna chu. Eng mah ula Hebrai bung 11 ka rawn chhiar ah khan chang 25 khan tinge a sawi kan tih chuan mei thil tih theih nan ti ni khan Sadraka te Mesaka te Abednego te meipui an paih luh khan mei an ti hlum reng reng lo, mei an ti mit reng reng lo, a leh sawiin an ti sang. Mahse, a thil tih theih nan ti ni ka tih loh vang ka rawh se. Engang la pawisa rawh se, a thil tih theihna kha tih mit a ni tawh. Ringtu te ah hian natna in min khawih rawh se. A khawih phak lo, tho leh nun hmel a nun kha kan ni tawh zawk a. A tih nat phak lo in tho rawh ka ni tawh. Aw, sawichhiatna ah te hian hei helam hi chu han la ve dawn mahse mei thil tih theihna lo ti mit tu ang kha kan nun a ni fawh tlat. Chuvang chuan sensitive deuh a ui a tawngtaina ka rilru a na ka inkhawm ta lo mai tih vel mai mai kan nun a ni tawh lo. Radiam ber min lo tih dan kha ah hei ia mi thei em mai a ka inkhawm lo pha ti mai mai ni lo kan nu min tih dan kha ka nu min tih dan kha ka nupui min tih dan kha Engah mah hi tho leh lo le, hneh zo hian awm tawh lo Lalpa ka rawh se. Engkim kha kraws a hneh tawh a, a hnehna zarah ropuia lamtu nih ka min pe ta zawk a ni. Chuvang chuan zaninah helai nula hi kam nun a ni tih hi a tawpna atan kan sawi duh a, chuvang chuan tunah pawh hian A mei a rawn hmai ve thei che mahse a tur a awm tawh lo. Sawichhiat pawh i ni thei mahse thil tih theihna kraws a ti tawk tawk. A tih tawk tawh chuan sawichhiatna hian a ti chhe dawn lo che a, a ti chak zawk tawh dawn che Lalpa ka ti ram rawh se. Retheihna tur hi a hneh tawh. Retheihna hian a ti chhe tawh dawn lo che a, i rethei poh leh Lalpa malsawm i rawn hai thin a ni thei. Lalpa ka ti rawh se. A dang daih dawn. Engmah hi an che ram lo Isua thihna, Isua thawh lehna engmah hi an che ram lo. Sawn chu sak ina ka nun a ni lo ti ula, chuvang chuan zu sa ka lo awm leh pawhin. Nangmah ina i chak veng veng dawn khan a hnehtu nun hnehna nun ka nun a ni. Krista zarah ka ngam tawh lo ti miah miah mai ang che Lalpa hmel rawh se. Isua zarah ka ngam tawh, ropui taka ngamtu ka ni lo ti miah miah la. Chuvang chuan zaninah hei hi Isua zarah ngamtu ka ni. Thinurna emaw tauhna emaw lungawi lohna Hei kan han tluk leh sam ber hi rawn kal tih hi lungawi lohna hi lungawi lohna hian ka hlauh a min tluk e. Lungawi lohna hmangin a rawn bei leh dawn che a, lungawi lohna ka ngam tawh che. Nang a tihsiam theih ka ni tawh lo. Hnehtu a rawn tho leh Krista hi Lalpan ka nunna atan min pe tawh a, ka kal reng zel dawn. Isua zarah ka ngam zel dawn. Tiin huai takin lo ding la, ka saw Lalpa ropuina i sam zel dawn a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian he khaih unau te aw, in hritlan deuh pawn in nunna thu daih pawh inkhawm daih ula, thu ruk pawn a hre a hre a nia. Kan chak lo pawh em e. Kan nunna thawhlawm a ni tawh a, helai kan ngaihna khawi thei kha a ni tawh lo. Krista in a khawl tawh a, kan kut a dah chu tlawm a ti chhuah sak lo vang a ti lo va, ka mahse Engati nge Pathian kut a dah hi cham mai mai a chhuah sak tur a inngaih? Engati nge Pathian na te leh retheihna leh natna te hlauhna te ina a chhuhsak leh tur chauh a inngaihsak le? A kut a inawm a. Engmah in chhungchak thei tawh lo se Lalpa hre rawh se. Chuvang chu chutiang neitu chu kan ni tih hi zan ila kan chanvo a ni tih hria ila huai takin i ding zel ang u. Huai takin ka inpek zel ila kan ka ngeiin chumi neitu kan nih chu puang chhuak se rinna in huai takin ke kan pen anga ama lamah a ropuina kan hmu zel ang. A thu kan sawi te Lalpan kan zar nan malsawm rawh se.